Chibay vek ule va in nun kong hruai tu atan ni ro pui alo thleng don ta ti thu kan ngai thla ho le don anga tukin chu hla thu theology kaltlangin devotion toite kan mang ho le don ani amasa in pathian thu petira le khathon pakhat na bunga changli thu hilo ngai thale masa ila tin beram veng tu lal ber chu alo lan hunin ro pui nalal lukhum voi theilo chu in mu ang lal panathu malsom ro se amen le tukin kan devotion tur hi apoi mo hle maya he hla hi hlaro pui tak pupa te phu ani a pupa te hi mizo christian la kan nei te jinga chuan hla pho toro pui takle mi masa ten lo ni a abik takin pudam hawane na an lung an phun na khobunga khian lakung pui an bot sai tir a masabera khan a hon na roi te po akil tu ka tang ve a asul nu te aro pui ema soitur tam tak ami mal po in ka nei ve in ka ria a he hla lo chu dan hi aro pui mani he hla pu patian aphu dan chu athin lunga pathianin hla ka pedon che ati hian a ria a athin lunga hla ka pedon che ti hi ari tlut mai ani ome ti chuan angai na relavin tui thola tui pa in khobung le samthang in ri na lama chuanin ram noya achuak top maya ti chuan hladil chuanin a tong trai ta a van Jerusalem thar chu ama a lo lang ut ang hianin a mu a chumi pan chuan ring tu te chu an kalmup mup lai hi tharau mitin a mutel ta a chu tianga kalmup mup te chu tharau sualin a lo beya kong dik lo lama an kal dar ta deuh vek maya khiom hi ti em maya ti chuan a tap chuaka lalpa engtika nge ne nani kan mu don ti na au chuak ta hialani ti chuan ama hian chutiang ang chuan van Jerusalem thar panakalte kong laka sualina alo lambuna then khat har sati tak chunga an kaltlang ram lai khan then khatero chu kaltlang lei theilavin sualina potpenga then khatero chu mason lei theilavin an dinga tiang chuan laklo takin an oma tiang chuan atam zok kha sualin apot peng ti ahan mu khan na atia hre omati a chu tiang anga sual ti du dale sual ti re theya khovela ring tu te kanom chu hre omati ema chu wang chuan lalpa ektika nge mo ne nani kan mu don le ti khanin lalpa auta a ala phu zonga he la phu lai hian atap na sabera kamit tuitlak tam na berlani ati hialani ti chuan chu tiang lalpa ne na tap chunga lalpa engtika nge ne nani kan mu don le ati lai chuan kan ne na lo kalapiang te chu ne tu an ni a sualin ati boy to lawang khoveral huna ne na lathar an sadon sia ti hi pathian o athin lunga a han dong tel le ta a chu tianga pathian thlamuan na awang chuan ani take chatuan lalpa i khopui siam thara chuan i thishena ileito te kanhena local ru iti thin kha ti in la kha aphu sunzom ta a karlova hunrei lote chungin he la hi alo piang tamayani aropui maya chutiang chuan athin lunga he hlathar hi alo piang ta zung maya asoidanin he hlat luka mitui ka sen hnem na hi a omlo hia lang atiani chutiang chu ani a vena hian nimin lama te nimin pi lama te lalpa lo kalle na chungchang kan zir to awangin niro pui lo thleng tur kan ma om hi beise na tharne kan thlir theinan he hla hi zir ho poimo in ka ria ani pupatia chuan niro pui lo thleng don ta kan nga lal Emmanuel sole ram huai tlom na ni chu chandam fa te kan zalen na tur chuti in he khovela ring tu te suala wanga kan room na le kan chau na le kan hre om na suala wanga kan room na zong re a sual kan ne le thon tur
swale ram huai tlom na ni tur chu angak lel ema ni ro pui lo thleng don ta ti in be she na nen a thlir ani chumi huna chuan hlimin ka zayang lalram buat sai chatuan hmun ka chang veanga o vanuam don o avahlim om don hlim top hlau lovin ka lengang ti in lalpa ni ro pui lo thleng tura chuan hlim top lovin hlau na om to lovin hre om na om to lovin engthol takin zalen na fam ki machang don ani ti apuang chuak ani engtika nge niang lalpa ne na ni kan mu hun tur thokin Jordan kalokaya itan van arsi angin ke enang ti in aphu chuak le a pathian ni ro pui lo thleng tur chu angak lel mani ti chuan achang to bera hian o khopui thar imoi mange i chunga ne tuan leng an hne na la thar sak tur chu khovel ral hunata nanda ta ti in he khovel hi ral to mai sela chu ne na ni ro pui chu lo thleng to sela ti in chu mi huna chuan hlimin ka zayang ti in pathian fakna la ro pui tak aron phu chuak ta ani pathian tu kan chira khan petera chuan beram veng tu lal ber ati a lalpa asoi na ni lalpa chu alolan hunin ro pui na lal khum voi thelo chu in muang ti in asoi ani heleya hian leilal puante leilal ro pui te lukhum te England lal lukhum te tiang chuanin Netherlands lal lukhum te khovela lal ni namtam takan la om Bhutan lal kan ti te an lal thuam ro pui tak an nei thina chung te chu chuai ni om thin Nepal po in lal ro pui tak an nei thin ni ma sela lal an ban ta lal an nei ta bik lo lei lal lukhum te chu an chuai huna nei thina khovela hian namtin deuh tho hian lal kan nei thina tiang chu ani ama ero chu khovel loin herdang lam zela hian lal te hun na to pa mi pui than lal na changtu ten ro rel na an chang chho zela tiang chuan kan kalmek to ani vena hian leilal puan ro pui te po hi alatlomin leilal khum te po hi ala chuai don ani amai ro chu nangle ke chu lalpa ni ro pui alo thlen huna chuan ro pui na lal khum voi ve thailo lalpa khongai na wangin kan chang don ani chimi chu ngaklel takin khovela hian hri omna hnuaya po lalpa ngak turin omni itum tlat zelang u lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian chung ber min mangai tu tukina hian ni ro pui lo thleng don ta ti apupa te hlaphu mangin devotion toite kan lo nei le a he la phu tu phu chan le a phena hian thuro pui tak atla zepa lalpa pupa te ne na i mu ti rang khan rin na kong zo awan ram kan pan mek lai hian kan nuna kan chum ku a kan khotlang le kan rama te chum cha te chum dum te alo jing thina chung te chuan min ti hre om fo thin ani nima selaka ne na local ro u tia i ko na changa inen chaklo tak chunga pan ram te hian ne na la ro pui tak ine na an la sadona ni ti a thutiam ro pui tak min pe ka wangin kan lo me wena hian chu thutiam chang tur chuan atharin inung kan ron zui le a kan ron pan che ani kan tha min ti chak sakla kan tharau nangin min siam tharla min tran puila atharin mal min som le thewang che min mangai tu la li so Krista mingin kan di le amen.